Khaile, tun ṭuma kan en ho leh tur chu khi a video aṭang pawh khianin Vairam lampang a ni tih a hriat em em mai a. Tichuan, an fanu khi a la naupan hmel khawp mai a, a nu leh pa te khian pasal nei luh tir an tum nge? Ih, ṭap pawh ṭap nasa a ni. Chungte chu kan en chho ang a, tichuan heti ang hi Vairam lampang khuanin an hrat riau maiin ka hria a lehzual a na. Tichuan hemi an fanu pasal an nei lui tir tuma hi hemi video atanga ka hriat chhuah deuh uai uai chu mahni lawkhan kan la kan hre tlang tho ang a, hei tunah pawh an boruak a la kal chho dawn chauh a ni a, Sonam khan a pasal thahna a khatianga inhnam hnawih thil boruak kha ih kan hre tlang tho ang chu. Khatiang te kha ih ka hre chhuak a, tin tuna mi pawh hi ih nakinah thil thleng thei lo hi awm miah lo a he khawvelah hianin. Tin, tuna mi pawh hi nakin zelah engtin nge hun an hman chho ang tih te kha ka ngaihtuah a. Khawvelah hian thil tha lampang pawh ni ta sela, thil chhe lampang pawh ni se, thleng thei lo hi a awm lo emaw tih mai tur a ni a, a rapthlak tak zet thin a, thil tha lo lampang phei chu khatiang kha a ni a. Chuvang chuanin hetiang hi Vairam lampangah khuanin an hrat deuh hlek emaw ni chu a tih tur khawpin hetiang hi a tam a ni, innei lui tir hi a tam a ni. Men pawh ni se, kan en chho ang a, a tul dan zirin sawi belh kan tum ang a. He sawi belh ngai lem lo awm anih chuan kan en chho chat chat dawn a ni aw. Umm tap nasa khawp mai. Umm hi a la naupang hmel si amaw? Hi hi ti hian kan hmu thiam ang tiraw? A hmel hi la naupang a nia, kum 18 hi a la tin hmel loh lutuk a nih hmel tang hi chuan maw? Umm, a pa in a pawm ni awm tak a nia, sakawr chu an chuan an an chuan tir dawn a. Aaaa. Umm. A tap nasa a ni. Umm khami kha a video hrim hrim chu nia kan en tha leng aw en tha leng aw. Umm a la naupang a nia. Umm a duh lo hle a ni. Umm tikhan kan duh tawk ang a khami te kha chu khatiang kha boruak awm dan a ni a tichuan ih tunah pawh lo innei ta zel ta sela nakin zelah a hmeichhia hian eng emaw rilru tha lo te a lo put palh te kha a hlauhawm a ni rilru tha lo a lo put palh a a eng pawh thleng se ih a pawi hlein em tih ang zawng chi te khanin thil te kha lo thleng ta thut se e khai thil tha lo hi ih tute pawh hianin thinrim lutuk chuanin thil thleng thei lo hi a awm miah tawh lo a nia khatiang kha a hlauhawm a ni. Tichuan tuna kan en chho leh tur hi ih Durtlang lampanga thil thleng a ni a, Eco Van hianin ih nu pakhat pick up tluangi ih a rawn sawi dan chuan pick up tluangi tih kha a ni a, a rawn su chiang khawp mai hei hi a rawn pawi thin em ih a mak khawp mai hetianga an insut dan hi maw tikhian khi a screen a kan hmuh ang khianin kawng khi a zau a ni ti tawp mai teh ang kawng khi a zim lem lo. Ani khi an sawi dan chuanin zingkarah a inkhawm kal tur an tiin ka hria, kha kha media atanga kan han hriat chhawn leh dan chu a ni a. Tichuan, Eco Van a rawn kal a, chiang em em maiin a kalna side ah hianin a su phei tawrh mai a ni. Chiang em em maiin a kalna lampang kawng sirah hianin a su phei tawrh mai a ni. A zia lo khawp mai hei hi. Zia lo tak a ni. Engtin nge hemi Eco Van khaltu hi a rui nge? Rui pawh ni se ka ti ang em em te chu khi lam atang hian rawn buai tawh awm tak a ni amah leh amah pawh tih kha ka ngaihtuah deuh mai mai a, han khalh thiam lo tur ang chuanin ka ring bawk si lo a, chu chu hemi hi YouTube channel dangah te pawh kan lo en tawh mai thei a, engpawh ni se en leh zui zui ang aw. Umm tikhian a rawn kal phei a ni. Umm he a mak a nia eee rapthlak tak a ni rapthlak tak a ni a rapthlak a nia en leh ang aw kan ti tha leh ang. Hei ti hianin hei a rawn tlan a rawn tlan vang vang a khi thlang lampang hi a la ih space a la tam a ni. A rawn kalna atang hianin motor side lamah a rawn kal lo hrim hrim ama side ah a rawn kal lo hrim hrim ta a ni a nih naah chuan India ram kawng angah chuan driver te motor khalh tute hrim hrim two wheeler te pawh kan ni vek a ih kawnga kan tlan hianin keimahni lampang side chu ih kan hma lampang zawnga kan tlan char char hian left side lampang vei lampang char char a ni ta a ni kha kha kan side a ni ta a ni. Two way a nih chuanin a bak zawnga rawn tlan te hi keimahni lampang side a en chuanin ding lampang a ni ta a, anmahni ah chuan left side ang tho a nih chu kha kha a bak zawnga rawn tlan te a ni ta a. Khi khi a rawn tlan atang hian khi lam atanga rawn tlan kha nichin khan kan hmuh kha maw? Khimi eco rawn tlan phei khi khi lam atanga rawn tlan phei kha chuanin a la dik viau a, amaherawhchu hei nu pakhat inkhawm kal tur an ti a, hei hi pick up tluangi kalna side lampang khi a rawn thleng hnai telh telh a, a rawn su tikhan a rawn su leng lawp mai a ni, leng lawp ka ti tawh mai a, a rawn sut dan te khi hetia a looks a han thlir chuanin driver khianin pick up tluangi khi a haw hrim hrim nge tih tur khawp kha a ni a, khi a kawng khi a zau a ni a, a rawn su leng lawp tak tak a ni. Chuvang chuan hetianga boruak thil rawn thleng leh hi a pawi thin a ni. Eng pawh nise kan en chho leh zel chin ang. Umm. A mak a ni tira u, kan en leh chin ang, kan en tha leh ang. Khi khi lam atang hi chuan khi a side pawh khi la pangai mahse hei a rawn ti hian khi kawng sirah tlan a khi khitiang khian a mak a mak khawp mai tira u en tha leh chin ang aw. Khi khi lam atang khian a rawn tlan na khi la dik a nia. Umm a rawn hnai til til a rawn hnai til til a khi nu pakhat rawn kalna khi khi a mak a ni aw a mak a ni mak a ni mihring mihrinna huatna nei hrim awm tak khan maw mak tak a nia umm. Driver condition kan hre miah lo a, tute mahin amah a amah hi ih police ah te a insawi fiah engtin maw a insawi fiah te anih loh chuanin hriatthiam chu har a ni tira u, hriatthiam har khawp mai. A rawn tlan dan kha khi lam atang khian a dik tehlul nen tikhanin ih pick up tluangi ih bul hnai rawn thleng a tikhan ama side lo lampang a rawn su a rawn su leng lawp mai a, a zia lo khawp mai. Khatiang kha Kan tunlai khawvela thil thleng zeuh zeuh a ni. Engpawh ni se, tuna kan en chho leh tur hi hei hemi hi a rei tawh a, tun hnai thil thleng chu ni miah lo a, a rei tawh viau a, amaherawh chu hetia ka rawn tih lan lehna chhan chu ah thalai ti ila kum naupang hi chu thil zuam hi kan lo nei hnem a thin a na, tunlai rawl thar te pawh hi an ni vek ang ka ring, i thil zuam hi kan nei nasa a ni. Len hnuah te, kum te leh upat hnuah te phei chuanin naupan laia kan zuam zawng, kan thei ang kan tiang zawng te pawh kha ti leh dawn pawh nila kan thei tawh miah lo a. Khatiang kha a ni a, tuna khi a hmun khi sahuan a nih ka ring a. Savawm an chheih deuh reuh a ni, savawm te pawh khianin a hlau deuh hial ni awm tak a ni a, a lan dan khi chuan maw a video a lan dan khi chuan khi khi kan en chho leh phawt ang umm engpawh ni se, sawi belh ngai awm nih chuanin kan sawi chho leh dawn a ni aw. Umm a invarh thla a ni tah hian. Umm an kawr a tla a zuk chhar tum ni awm tak a ni. Umm. Aaa umm Khatiang khan a invawrh thla a, invawrh thlak ringawt te pawh kha ih thil awl ai ni miah lo nia, han inti palh se chuanin thihna a ni ringawt, a ring ruh te emaw tliak anga khatiang kha thil awm thei a ni a, ih a zuam khawp mai a tin kha ih a thianpa kawr tla te pawh kha chhar pawh kha tum lem chuang lo nge ih an la naupang a nih ka ring a, ih tuna ka rawn sawi ang khanin naupan lai hi chuan thil hi kan zuam a nia, thil zuam hi tam lutuk a nia, amaherawhchu tuna mite pawh khi tun hnuah hian a kum te pawh a lo upa ve viau tawh ang ka ring a, khitiang hian han ti leh dawn ta se a theih ka ring lem lo a tin. Thei rin leh rin lohna lampang ai mah chuanin a ngam ka ring tawh lo. Khatiang kha a ni a, a hun lai thil hi a awm ve zel kan tih rualin khitiang ang a hun lai khi chu thil a thlak tak mai niin ka hria, chu chu ka mimal ngaihdan a nih chu aw. Ih, kan en leh chhin lawk ang. Umm a invawrh tla miau mai sia maw? Umm. Umm ti hian a invawrh a nia. Han zuan thlak pa kha awm miah lo maw? A in fit tih pawh hriat a ni. Umm savawm ngei pawh khi ti hian a um chu ni tho mahse a um nge tunah khan khi lamah khianin eng nge a chaw eina lampang ka ti dawn nge khimi hetiangah hianin ruah sur pawh an lo tawm im nan khanin khatiang kha ih khitiang hian dah sak deuh tlangpui a ni sahuanah chuan khitiang hun bawr chhuah velah khian tuna invarh thla pa kha maw a la naupan viau ka ring. A taksa pawn a rilru pawn a ngam a ni. Tin, savawm khi a lo te ve deuh hlek bawk si a kha. Savawm pawh khanin a hlau tlat a ni, a lan dan khan maw a hlau a ni tih ka hriat a. Tin, savawm pawh kha a la te viau mai a, ih lian tak a ni lo, a la te a ih tikhanin tlan chhe pah nge a um a um chuan ka hria mahse kha a um lem lo ni awm tak a ni zawk a na, a hlau vang khan a tlan chhe zawk nge savawm kha maw. Khatiang khan mipa naupang tak rawl thar han nih chho te phei chuanin Ih a fit te phei chuan fit khawp anga kha ih tlan zuai zuai mai ania. Tun hnuah erawh hi chuanin tuna invawrh thla pa kha maw a la dam anih chuanin invawrh thla leh dawn pawh ni ta sela savawm khi awm miah lo ta sela khi khi ramsa dah miah lo pawh ni ta sela a invawrh thlak phei pawh ka ring tawh lem lo a tun hnuah te phei chuanin an kum te a lo upa ve leh zel dawn a. Kum naupan lai hi chuanin tute pawh hian thil hi zuam kan nei tam ania. Tichuan vawikhat kan en tha leng a kan duh tawh dawn i aw. Umm an thianpa hrim hrim chenin khi a kawr ti tla a kawr ti tla ni awm tak a ni. Umm hi tlan phei a hi a um chu um deuh tho nge savawm khian a hlau zawk tih kha a hriat lo ta a nih khi. Um chiah ang chuan a awm lo pawh a ni maithei a ni savawm khian maw khi ama room te ah ama tawmhulna ah khianin a lut tlang nghal daih mai a ih a hlau zawk ni berin a lang. Awle tikhan kan duh tawk chho leh dawn hnai ang a, engpawh ni se kan rilrua awm te kan ngaihdan te kha comment section lamah kan lo sawi leh dawn nia. Umm ka ti zawng kha ni leh phawt rawh se.